ole soi tur kan sai lâu thế đó mà xe i soi tur chu omani aja kakak kim lo ma i khua lum me mà tu nang lai abik takin tun hai chaw ni hi tun thai chu lum rap thla kan chu ta chonin thil poi mo deuh mai kan hmu chhuat thar i thil re re hi eng anga a vo lai pon kan i thom lum thina i alum chuan kan i thom pan mai tur ani khatiang deuh che khanin i bathroom ate kan lu ta toilet ate thana tla do lum em op em ma khang ngai lo khan toilet transparent toilet hei camera chona lang mai thema se abang hi dai jang tu om vek ani kha kanon ti don ani chuan atop thlengim do thlir sakanga chuan ni e milo e sak ton di chuan alo beng chinga lo zoi deu ni pon lo sa thiam do ni chuan ole en to ni la chuan o hay hi nia mun hi kan thuk ut na po hi tin i enge neng i enge thil ai lai te le khati ang ji khan in lo endol chen lo en lo mero tin ma se drop lu tuk ani don lo wa mi lo shet sakanga drop don lo ni drop don lo luak ani chonin hi om dia chu a mun ma hi hei thon wo me me ya AC vek ani a chuan hi i hetia thut mai tu ni tian thut mai kha ani ta a tian a view hi zau em boka a view hi han lang lo la hian so ta tang te bolang de ya hian a view hi nu em ma i top lam ni lo se eng lo pa hian a view vek the ti hian ti kha a ha dam thlak em ani turang lai kholum ma pheijana tha em tin helai hian chu ani ta a tui po kha man ve tui te po hi om ja chu hi bangdai jang tu vek khaw ma camera hena ron lang tlang mai ta chawa khalai kha ani ta a khemi man dan tak hi chu practical in kan ti lo mai nga thi tu te ta na tui nai don lo lu tu ka chu wang chonin kha ani te umai enge kan ti le tu thil dang dai deuh hi thil hi a thina chuanga chuanin khua lum ma kholum lai chon hetia anga niang transparent toilet mizoram a hian a om vak karing san lawa pi le pu te khura chuanin pon lera in thia thin an ni a i turang lai a chuanin i pon lera in thiar kom thlang da daya kal thin te kanom to lo tlang puya thing tlang kho cheng ker ber po i in chunga ti khanin European type ten tia message type te po ma European type te ma te khan ki sang komot pa nga ya in thiar vek kan ni to a chu changkan na te na ken te ni boka i chunglai chu karon soi tu ania apoi mobera chu hemi hi anuam em ani amun hi i athing thon nuam em hi om ja chu hemi design hi chu tlang theng thon nuam dewa in thiar anga om theina ang design khani ta a design tu hi engineer Mark Ains inge min ko Mark Ains Stable ani ta ai hi khumi US chimvela kon noma ama hi engineer design bika hen ani ta chuan hemi lungvel hi kan thempa mingte a cubic designer in a design nani boka kan thepa mingte hi cubic designer in tura hena om ve a pangkha ni ta a chuan hemi hi ban hi chu engemon hei enge san han pek theilawa khatia khan a enge poimo von chan tran phung ani chu san phung hei san phung poimo lu tu kan ni boka ti chuanin rei tak kan ti dala hi chu nim chi ni mi alawa powerful lu tu kan ni chu ni ta a ti chuanin hei hi heta rang deuh hianin min la lenga a mun hi tin a vote ve thung ani chuan zana englo chuan light a om lova hei hi light
เชนละไม่เชนละตาเฮ้ยอะไรแต่ฮิไอเทงาลบุกดูจวนเองขารินเทบุกนี่ที่เห็นเป็นเทียร์ผมก็พูดไปอะไรไม่วันนี้จนเองกับบุกข้างเวข้านี่บ้าก็ฮิใส่ฮอกตัวให้มีมูนอะไรจนให้ฮิสเต็ปฮิให้ตาให้ที่เห็นมีเดียวส่วนข้างงาลตัวนี้แล้วนี่ให้ฮิที่เห็นตาเห็นนี่พอดตาเลยที่ข้ามข้ากันดีดินมุงตัวนี้ที่ตัวนี้ให้ที่อันนี้ดีไซน์ไปด้วยน้ำจวนโฟนนัมเบอร์หัวกันตาลันเราเฮียนับยักไทยเราวันนี้ที่ข้ากันใส่ตัวนี้อินสังวาอินคุณมันลงไปกูกันตีมาอินวิดีโอเด้กันนนในเจลังวะที่ตัวนี้ประเทศได้ประเทศกันตำจงการทำละมาให้ตัวนี้ regular ที่ยังเบรินกันที่โซเชียลกันตุ้มตัวนี้อ้าวอินทีเรียลรูนี่ปนนี่อ้าววันนี้กันโลเม